damdoi infrang tu khachu ka phone hi aron rirang ranga ka pick up chu boite phone ni val thelo ve aron ti a kanu hi alo ni a phone ka en chu miss call hi alo tam la taka ka u alo dam lova damdoi ina anlo admit chu ni in ka ompui deuh kher adu awangin min lo phone hi alo ni a ama sa in kei hi lekhazirin khopui lama ka oma tunlai hi exam zo chol kan nei lai vel ani a class kan tran le hun a hlat lutuk lo wangin arem rema in lo tum kani ma se hetia ka u adam lo ta ka chuan kholama ho tur chuan ka in siam le ta zoka he ka thuzia ka hian ka mingte kan sung ko mingte kan kho mingte karon soilan lo na chan chu soi kher ngai lovin in hrethiam tho ome chun lam suma chuaka chuan ka hota a ka chung te hian mi hi an duat thiam thina ka lungpo hi aleng thei thin viau mai hole mu lan po hi ka hak lel hle thina ni ma se tun tum chu damlo na awanga hetia kan in mutur chu ale lam konga chuan rilru anuam du lo viau maya kamingai em te mu nan chuan phuru tak chung chuan motora chuan ka chuanga ma se ka thil ton tur hi hrelok ngat ila zong hetianga phuru tak chung hian ka ho kher lowang tluang tak chuan kan khua chu ka thlengta a ina rei vak lo ka thu chola ka u ompui tur chuan damdoi in lama chuan min thla phei le ta a damdoi in ka thlen chuan khu atlai rui to maya kanu chuan ka u chu alo ompuya kan in mu chu ka u po a hmel alo hlim khop mai ti chuan rei vak lova chuan kanu te chu an honga kanu te ho chu are rui hian ka hria ka u nen chuan kan ti a min ngai thei zia te min hrila keipo in ka ngai let ve thu te ka hril boka kan hlim dun ve khop mai kan uata hian damlo mi pali vel an oma an zinga hian pitar kum somrit mi vel a ombok pahnih dang om chu nuwalai pakhat le no pangkum nga mi vel hi an ni a ompui tu te nen po chuan kan in nel ngal le ani zandariat vela chuan uata nar sarong kala drip khai velte aron cheka a chhuah dona chuan duty room ah sawn ka om reng dona mamo na min ne ni chuan min kai tho mei don nia ati a chu atong kam chuan min thlamuan hle ani ni e doctor te nurse te hne na tanga tongkam thatak handon hian chuan natna khuma om chungpo hian kan thla hi amuang veng zel a chhuah nu chuan damlo enkol azira zir nge chuan tongkam mandan te po an thiam thine kati a kan nui ho le dara zante alo rei deuh nu chuan mutzai kan rel ta a kan bula no pangkum ngami ompui tu nu chuan mutui ule zana hi chuan damdoi ina chuan thom neu hi atam thina in mut theilo chuan min kai tho mei don nia ati a ma se aizola mane in lua kani a ka doi lutuk lo mu thei ve me ang chu a ti in ka chang ol sam maya ti chuan kan mu hil zui ngal mai bok zandar som pani vela chuan ka u chuan milo soi hara ka har chuan tui in tur kan lo nei to lo hi alo ni a ka u chuan kan thian te tui hi mi vaban sak mai ro ati a kei chuan ka va tha lange pona son cooler a omalom an tui kha chu khoi pui lowang nakina an ni pon an in duang kati a ti chuan cooler tui thun tur chuan ka chuak ta a chutia ka chuak phei chu cooler omna lampana mei chikal phei hi ka va mu a tuya thun ve don ani mo katim maya cooler hi gate chung omani gate chung kati hi damdoi in kong kapui ani a damdoi in kong kapui chung omani ti na ani chu he damdoi ina hian kong kapui hi a chung lama tala in an kal thin bok muang chang chuan ka kal phei ve zela cooler omna ka vathleng chu tuma ka hmuthau lo mai kong ka gate ka en chuan a chung lama tangin alo in kal bok si a han pen bo na tur ka hmu na tang kha chuan a om bok si lo ka mit vai ti donila ka hmu chiang bok si aruk chuan mak chu ka ti ve reng mai
ma se ka hlau ero ka tilo chutia tuite ka thunzo nu chuan wat lampan chuan ka kalphei le ta a ka kalphei pa a ka hoilet le kher chu tui ka thun dona ka hmu mai chia bok kha tui thun zo ni om taka akal phei chu ka hmu le tho si a mak ka ti hle ani chutia ka ngai tu alai chuan ka hlau ta thut maya ranglu tukin kan uata chuan katlan lut thuta ka u chuan enge ni alo ti vata ma se in ngai tu fim le manin ka u ka hril chuan a hlau don si a engma itui in a hal to kalo ringa kalo man mo mai ba nuai chuan ka ti ta ringota a oi ve mei bok aniang chu tui chu a in ta khola chutia tuite a in zo nu chuan reivak lova amu hil le maya ke chu ka thil mu atang khan kamu hil thei to lo engin nge mi mol ni kaming hra reng maya chutia kamu hil thei lovin pon tukver ka wadak chu pona hian thingkung buk nuai a chuan kular omna a ka mei chemu ang che kha ka va mu ani chu a hma in damdoi in chunga tuna damdoi in pona makkati a karil ru in so ngei so ani so thlashang an soi chu ti in ka ngai tu a rei ke en ngam lo ka taksa chu hlo na in mituam chhuak ani ber en lo ka tum ngial pu in engin nge mi mol ni ka wadak le kher chule eng ma mu ka nei lo kan thlek deuh ngial pu in mu kal nei chuang lo ma se mu that le ka tum lai tak chuan le thingkung chu a chetlat hian ka hria a kan en chiang chule ka mei che mu chu alu lei vit zong chuan thingkung atang chuan aron chu ka ni chu mihring ani lo ti ka chiang ta ma se ka chian na chuan mi vati hlau kher vele ka au chuak lo chawani lo au chuak ta ila chu kan u ta omte thlabar dan tur kha o chuta le ka en ringlai chuan kutle ke akalin a omin van lam hoi chung chuan kan uat tukver lampan chuan alo kalani chu ka hlau lu tuk chuan kalu kala thlawata ranglu tukin ka in lukhup ngal ma se ka van ne siamin ka in lukhu patang chuan thom eng ma ka hre chun zom lo hlo thom dang lam hrelo ma ila hlauna chuan milaken san theilo ka ompuite hola chuan engma an hre si lova hreve ngat se zong hetianga tui hian an mu bik kher lovang le chutia thom re deuh chuan ka in lukhup na chu ne in kapuan sin chu ka phi thla a chu vele kan uat kong ka bul vela chuan kal ri thlep ka hrele ta achang le ron lu tur anglek lek te hian a oma hlouna khat kani to si a tunge lokal ti hre tur pon tong turin le ven turin huai senna kanei hlol lovani khuma chuan kamu thlan zoi meya ka u chu kai tho mei te ka du a ma se dam lo ani si a ka khongai ve tho si kai tho po ni ila ke ai khan a hlau don si a chuta le ke phen thlep ri chu kan uat kong ka zona chuan a top ta chat meya ka en ngam lo blanket noya chuan ka khur zoi meya ni chutia muang changa kong ka in hongri ka hriat ta ka chuan nurse duty aniang ti in ka in lukhup na chu ka hlip thla a kan en chule karin na chu alo tik lo chiang kher mai kongka chu a in hong ngeya ma se ron lut tur an om hau lo thung chutia kongka in hong ka en renglai chuan kongka bul le sir vela chuan kalri bok chu ka hrele ta ka hlawani rang lutuk chuan in lukhup le in kalri omna po chu kan room kan uat nge me chu ani ti ka hria ma se en turin huai senna kanei hlol lovani chutia rei tok fang lawa blanket nuaya ka in khu reng nu chuan enge ani te reng ti in ka huai senna zong som khomin blanket nuai tang chuan bi thlak katum ta a ka blanket chu tlem tikawin thom lo rik na lam chu ka zong kwala thom rik na ni a ka hriat ka en kwala piang chuan engma mu ka nei si lo mak ka ti hle a thom ka hriat na chu kan room nge ani si midang tho an ombok si lo chutia blanket kara azona zong tanana na chuan kasir lam ka ve en chu kan pi a pitar te kal chet hi ka muta a chuta kan pi amu pitar te khuma chuan alona
abula chuan mu ve in chutia Peter pahnih mu chu mit khap kar leka ahma alo mu Peter te chau chu ka hmuta ni chu ka hlau lutuk chu ka in lukhup le ngala ka in lukhup pa chuan ka hmeichhe hmu te khang zong zong te kha ka ngai tu a he Peter ni nge in ka hria hmu thei si lo lo lutin alan thei meu chuan Peter khuma alona mu ve in abo le de si a Peter te hi athla achuakem niang ti ten ka ngai tu a rangin min ti thai na saviu lo ma se ka hmu chuna ero chuan min ti hlau khop mai Peter te khumlam chu ve enin he Peter hi athla achuak nge yani hi katita a chutia hlauril rutaka ko omlai chuan khovar arpo chu aron khuang ta almeya thla atimuang huai theani hlau na po zoi zoi na kiang ve deuh ta a chutiang te ani ta ka chuan kalau ching seu ni turani jing da ruk vela chu eidon chuan ka u chuan min kai thova ti chuan in phi fain chote ka vado a ka chodo ka valut le chu kan Peter te chu a ompui tunu chuan azung tur alo kai thova chutia a mel ka hmu chu ni jan chu fia takin ka hre chuak le war mai ka mei chemu pian zia chi ani chuta azung zo chuan miron nui deuh khar zui hlau to sana ka lain ka ula chuan ni jan amut tui thu te ka ompui nuam ati thu te mila hril ta deuh ke hlau thabara ka om lain nui po ka nui pui pe lo zan ria le mul chu ka hlawani chuna chuan ka nu ten min ron tlo a zan ria lo dan mul chu ka ngai tu a ma se ka u in mi hau betlat mei si a ka ria le nge chu angai ani chutia hunte akal zel nu chuan mihring te tana ha cholna na pathian in min siam sak ma se ka tana ha cholna ni ve lo tur zan chi bai om chu alo thling le ta enge ka chunga thlengang o kawahan pe lo tak ma se zan in hian engpo lo thleng se ka ma chona ngai katlan san theilo hlau na hian mi hne mai me ani ti in fui ingel ka tumpo in ka hlau mani chutia ka in ngai tu alai chuan ka sir velami te chu an lo mutui le ta khop mai keila chu enge ka tonang ti in kamu mengkar mai si a chuta le ka sira Peter khumbok chu ari le ta in lukhup chunga ka va hoi phei chule chu Peter chu akhuma mu chung chuan ama bok chu alo thu ni chu chutia thuluau chung chuan atunu ompui tunu chu alu a chuan lungai mel takhian alo chul hliau maya mihring tharau chuak mu zet zong rap thlak takani chumi chu adu tok mai lo kalama lo hoita oi kanu kadu theilo a mel chu thisen nei lo ani ti hriat takhian adang var pap maya amit mula akhura thuk wange ka mu theilo chuta le alu chu ataksa tel me lo chuan a her kwal ta mai ani chu ka hlau le a kalau au chuak aniang chu engtin nge ka ompo ka hrelo ka u te chuan min lo soya ka har chuan ka u chuan engei mu ti in min lo zot ngal chiama ei chuan theile theilovin kapiso kati a atunu ompui tunu chu vatlan phei vatin ehe api hi athoto lo ati a nurse kautura chua atum chu nurse chu alo lang hlol meya tunge boy pui ngai tunge min lo kau kha aron ti a kein ka kau si lo ka u te la chuan an kau bok si lo Peter te tunu la chu kau tumin kalatum chau kha ani si a mak kan ti thlang hle ani kapi chu an ve en fel chuan ataksa alo khong ti to a aboral fel vek to ani ama thla nge hi ani ang nurse va kau tu kha ruangte an han sing safela ambulance an kholama hopui turani chutia anin ti fel zo nu chuan ruang chu kan thla liama an tlan liam tur chu ambulance chunga chuan kapi bok chu kawa mu a aruang chu lungai mel takhian alo thut chila kalam chu ron hoin an tlan liam ta ani amma salama khan kan lo sui to a kan pitari piching elo ni a
damdoi ina tongin ambulance in aruang an phur ho ni kha chutia damdoi in ko oma mi ti hlau bertu te ambulance a aruang nen an kholama an ho pui chu tho aveng huai mai kan uat lama bok chuan kan pheile a ka u chuan awa khongai thlak rewe o ati pheinu nunga ke chuan ni emule ti in kalau chang maya ka u po hi zialam apan ve set to a pona po hian zoi muang chuan akal ve pe to ani tlai lam te alo ni to a ka hlau thin ber om to lo chu ka tho aveng huai maya zan hun po chu ka hupur lutuk to lo ma se ka thil ton te shepa wang khan tim ruk na chu kala nei thau mai cho te in dam lo pathum chi anom tu awang chuan kan intifel ma khop maya zandar sari vela chuan nurse chuan trip khai ngai ho chu aron khai saka so ta ka boy dewa mami an thil khai hi azo chuan miron ko mai ta che ati a ke chuan oleti in kalau changa nurse chu akal le ta a zandar ko vela chuan an drip khai chu azowa nurse chu ka vange kati a ka thau nala kanot kongka ka chuak tur chu amma a ka thil ton wanga ni engemo lo ruk na ka nei tatlat ma se ka thau to laklo si a tim ru deuh chung chuan ka pen chuaka ka chuak chia chu thil kal phewoi hian miron pel fu a alarim che em zui arim chia dan chu ka uak that nge ani ka mul thi chu ading sung maya ka wahan kal hre tak han le ta midang somngot mei po chu ka in thlung ting tang to si a phur lo tak le lauru tak chung chuan ka kal pheita a zandar kwa arik to awangin mishing ompo anam mang to lo kan khodam doi in hi phc chau ani awangin are rui meni chutia lauru deuh chunga duty room kapan lai chuan ka pen rual che hian kan hnunga pen vezel thom hi ka heta ni chu tukhuma mur chuai mai ka ding deuh chata ka hnunga mi po chu atop ve chat ka hoile tange hoilet lawang tin kain ngai to lai chuan ka huai sen na zong som khomin ka hoi phei thuta engma mu ka nei lo chuan milati hlau hlei zoka ka hnunga khan ka pen ruala kalve kha an om chiang si a engma ka mu tak si lawa chuan ka tiril chu akhura in herle vatin tlan ni si lo chak tak chung chuan duty room lampan chuan ka kal loka ka hoilet le kher wange ni angam pasot ni turani ka tu khumbula chuan min lo chem heu tui an om tlat aron chema piang la chuan a ui thang huam le ngaila hoilet buai ka tum to lo hoilet engang po ni ila mu ka nei don chuang lo chutiang te ani ta ka chuan ka huai sen na in atlin le ta lo ka tlan le tange a duty room a chuan ka vatlan lu roka tholop chuan ka vathlenga nurse chu alo om lo chutia ka valu chu nurse chutna chair chu ain nem son dor mani chu ka tre tuara nurse chu toilet ranga lo chuakin enge ni lovin em ni aron ti a chair chu ka koka ava en chuan ehe sota sona in hung dei ati a ke chuan ain hung lo ain nem son ka ti a ani chuan inem sonamo alati zui ke chuan tholop hlop chungin nilo ama ina in nem son ka ti chuan nurse chuan makati hle a imit vai niang min ti chuan anilo ka hmu ani ka ti le a oi mel khop mai chair in hundan kha a hre chiang ve tho si a laudu su em kan tok lowang enge drip khai azowem ni ati a ka chang hle theilo kala khurani o khur deuh dar chuan o ron kau che katuma kati a tui in turte mi pek nu a reivak lo mi thut puya mi tong thlamuan na saboka ka zia vele deuta chumi hnu chuan ka thil mu te chu mi zota ka hril veka damdoi ina hian chuan a thleng ve fowalom ati maya a hlau lo bik lutuk chu ka ngei rum mai ti chuan reivak lo kan in kom hnu chuan kan uat lampan chuan kan pheita a nurse kianga chuan ka thil ton kha kan uata soimi si o an hlawang ka ti a
nas chuan ni e soilovang thlamuang devin omro ati a kanuat chu kan thleng zui meya ka u chuan invarei em ve phoya hun to lutuk ati deuh hlak laka kan han en chu alo zo chiang to khop mai chuan lam siam tur ka hrelowa kan nas chuan chu hrethiamin ka buai deuh hleka keima zawk ani ati a an hrethiam ve mai bok kan nas te han fel thei je hi chu o ti chuan drip khai te chu phoisakin a in ti fel zo chuan nas chu a chuak le ta a chhuah dawn chuan a ruk hian zoite hian i hlau deuh chuan min lo pan mei dawn nia ka lo men puyang che ati a ke chuan a lom ma se hei midang pon oma hlo em om to lo tura nga yang kati a chuak ta a zante a rei to dewa wang chuan mut mai chu kan tuma chuti lai chuan bathroom atang chuan dam lo pui ve tho pakhat chu alo suaka tunge bathroom bula local rengkha kongkha ron chum deuh dat thin kha aron ti a kan boy hlom si a tuma chukan kalbok si lo mak chukan ti hle a karil ru a he thla hian ke chau ni lo midang po ati boy ve don ani hi kati a lo lutuk ani lo wang chuan kan muta hloma zan lai pel to hnuah chuan chiang lutuk chuan ka har hlol maya tho phan po ka nei lo ka har dan kha a chiang ani chun min laya kan mai mi ching zoka kan ming le ngal ang mai hi ani a chutia chiang taka ka har lai chuan thom ka hrele ngal mai lo reivak lawa chuan le bathroom atui in her hona tep chu tunge mo te reng ni a in her hota ter me ni chu zandanga thom se to kani a chu wang chuan ka hlau ngal hle me ani kalu chu tlem kanin tho an omamun le ti in ka en kwal de ka amuchin kan uat omchin chu kan kim thlap si a angai te bukin bul kan tran le don ani mo ti in ka ngai tu a chutia ka ngai to na kalbing lai tak chuan kampi amu damlo ompui tunu chu aron thawa a tho pa a thutleng a tiri chuan miti phuna sakher mai ka au chuak lo chawani chunu chu thovin bathroom lam chu panin awazunga alu pa chuan tunge monile tui off lo kal san reng ni aron ti phei nu a amu thavele mai boka amu hi le ngal ni turani reivak lo nuwa ka ven chu alo chei lo chuta kan bathroom kongka chu arik khepa ka wa hoi phei chule bathroom kongka atanga thildum phevuai thlok chuak hi ka mu a ma se enge niang le thla ani ang ti chuan kamu meng kara ma se thom dang lam em ka hre chun zom lo lova van nei ka in ti hle ma se ka van nei na ero are lo le thung si a chutia thom hrelowa kamut mengkar lai chuan nimina kan thla liam tak pitar te i piching khuma chuan thom ka hria a ka wa hoi phei chule oi kanu ka du theilo pichingi vo in loka ambulance kan phur hota ngei me chu alo thulua wani chu athu kun deuh ngala ka hlaulu tuk chuan ka u chu si tho katuma a har thei si lo ka au chuak ri thei si lo nen chuta le pichingi kun deuh ngala thu chu aron hoi chuak ta ni chu a mel chu adang var pap mai hian ka hria amit khur thuk lutuk nen chuan aron hoi chua pui ani chu mai ala du tok lo tlat akong chu herin akut chu nunglama a oma alu ero chuan milamel reng ani chuta le chutiang om chung chuan banga chuan alon tameya kan uat chunga te banga te chuan alon dena engtin nge ko om ka hrelo en lo ka du ma se ka en lo thei si lo a hre om tak zetani chutia ka en renglai chuan abo ta de maya kamut na chung rikhet ka en chho chu kamut na chunga chuan alo be then tho mai ani chu nui vur chung hian miron zuan te reng ani kha kamit sula engma ka hre chun zom to lo ka u hian mi kai thowa ni alo chuak war to a ka u chuan ente ka pil deuh phung mai ka ban hi ati a
ke en chu ni zan khan kalau sikpil phung ni in avamak vele ka tiringota ti chuan tho chuakin thingpui an lo sema kan in ta a ke hi ramte kani aizola college kala kani a exam chol lain ka u damlo na awangin kholama min cha ho a ka puita khani a ni thum lai damdoi ina kan omna ani tareng mai ni thum chau ma ila katan chuan hun rei tak to ang kani si a ka u ming hi bekte ani a hetia ka u ne na kan ming to pa te san hi ka ming pum hi ramnun pui ani a ka u ve thung hi chu rebek lal riat lu i ani thunga hei hi ka soi chan deuh kher chu rami emo nun pui ti in emo mi kau mei se ka u po hi beki emo ti in kau mei sela ma se ka pi le ka pu te hi tu duat tak men ni a an tu nu pani mel thadeu deuh te chu duat taka kau min du na lama ramte bekte ti in min kova chu chu kan pu hlena te ti ve ve hi kan ming to pa hian a pha ta ani a ve tho an tu nu pani hi kan mel thave e mani mani in fakna ni lo se apa tu na to pa khan jing thingpui inin kan ti to pani kha chutia jing thingpui te kan in zo nu chuan ka u boy pui lutuk angai lo wang chuan le damdoi in rim kan in dewa wangin pona chuan tai har turin ka chuaka pon boruak tha handon chu ha te po adam veng veng mai aizola khan chuan jing tin deuh tho tlan thin kani a heta hi chuan thei ve hek lo le damdoi in kot zola te chuan exar te chu la in katlan le ri a jim hle ma se thlan te chu atlave thei tho mai chutia ha deuh no pa exar te kalak zo chuan lutin ka in bual faya bathroom ka lut chu rim ning her manzana ka hriat ang chi kha ka hrele ta karil ru chu anuam zan lo hle ma se engthil dang lam ma ton ka nei chun zom lo lovani chutia ka in bual zo ka in thlak lai vel chuan damdoi in chodo hun hi alo ni to a in thlak deuh zung in cho chu ka vado ve a ka chodo damdoi in chunga ka kenglu tur che chuan kanute tiffin ne na an local hi ka mu a tiffin a chuan chome sakhi sabol ar sakan sanghal sarep hang chum mai an beile rotuai hang chum te an lo kenga kawahan lom tak ka elo na arei to boka thingtlang khuwa kan ni ka ti to kha thingtlang a hi chuan saka tur hi ala tam ve ang renga khopui lama tang po hian silai thatak tak ron kengin sawa le ramsa an loka ve tho mai khopui mi tam tak ten silai nen loka ma sela ato pa thingtlang mi bok ani ming chele thin ni tifina chuan an ron pai trewa kan wa to zong te an ron ke pani kan wa ta chuan roi te nau hi kan the ani ringot cho te chu ei khamin kan in ti fel me chuan jingdar som ari trep to a kanu vo in chu in lama ka vo hong ve do nem ni ang ka ti a kanu ina mi chan ma chuan ka u chuan va horo ma se tlai lama mi ria pui turin lo pheli ang che ati a ka va han pe lo tak ka u thin tak hi chu mi hi angai fal the ani ti chuan kanu ron hruai tu ka chang chia rin te nen chuan kan hota a ani po hi te a atel na chan chu a malama kan soi vek to kha erin te manaka school kalpui thin lucy to lokang miang kati a ti tur anei lo wang chuan lucy te in lampan chuan kan tlan pheita a lucy nen hian class 10 kan zir hova class 10 hi azir chhuwa ma in rai palin pasal min nei san de ani chu tiang te ani awang chuan le kei zirna awangin khopui lama ka chuang chuak de si a kan in ko mu mal thei to lovani kan khuwa hi thingtlang ti in soima ila in zanga chuang ma kan ni ve to a mihring po kan tam ve to hle a kan po lo lam hi chu po lo ve tak kan ni lucy te in kan vathleng chu kan lu don chuan nu pein hau thom hi kan hria a an thoma chuan an pa chuan kuta thla ka ni ti a hriat thei
kei chu tlan lut vatin kongka ka honga ka valut chu an pa chuan an nu chu thuthleng se a hian alo rek betani chu kei chuan lalrin tluang lusi pasal tharo nga tinge khate innu kuti thlak kati tuara kanaurin te chu aron tlan lut ve ngal chu vele rin zola chu thovin ruma chuan ain kalkhum maka lusi chu zukboi pui ngalin amit kaute chu alo dukcher churmaya lusi po a ang to lo atlei rol lai vela tlei rol du om tak ani then vai nen khan tuna zong thung pui nu hi ani ringot to mayani lusi in ka mel mu chu alom ve khop maya min kwa chota atap ta zoi zoi mayani kalai nat khop mai ti chuan pona chuan kai chuakin kan thudu na kan in koma lusi chuan ramte nang chu pasal la nei lo ini a pasal tur thlang phim khur ro o iti sual ve lovange keipo hei ka than phim khur lo ra chu ka seng me ka ni hi ati a sei tur berpo ka hrelo kalai na tani ka ku a kan trap dun le ta top maya reife kan om nu chuan kan ho santa a lusi thil min hril chu karil ruwa acham reng mai mei chitan chuan pasal than uluk hi alo wangai em rui hlo ti thin reng pasala nei lo hi a fu ani in ngai zon laya a in ve zeu zewalom kan ti te po hi an lo in zeu lo zong ani hi lusi chu kalai na ta ti thei ka nei chuang si lo kan in chu kan thleng ta a damdoi in lama ha dama mulo le ril ru hlau thong reng a hun mang kani a mani in lum kan thleng chu ril ru le taksa thlengin a ha dam huain ka hria karum lama chuan lutin kamu ha dam don kati a ka chaw devaniange ka harle chuan zandar riat alo ri to a ka thau chuaka ka pa chuan ilo tho to mo irila tramem chote kha ero I chaw devaniang kan tia kan kai thau du lo che ani kha I u chuan riak tur chuan adu khop che a ma se inu kan ria tir ta zo kani kha zanin chu helama riak la naktuk lama I u chu iwa ompui le maidon nia ati a kavan lom tak zan lungai thak zan khattal han ria bo san chu chote chu ein reivak lo tv ka ena sofa a chuan kalau mu hil ni turani kamu manga chuan piching bok chu kalau mu a hemi tum hi chuan mel hlo om apulo ma se reivak lova chuan a mel chu a in thlaka oile khapitar ka hlo thin angei kha lo langani chu thinrim oteng chuai hian engwangin nge min kal sani tum ati a chu vele aban chu ti sein min kal san na thei chuang lovang ti in min lo ban mai ani kha karap lutuk chu ka au tuara ka har zoka ataka po kalau au chuak ni turani kapa chuan min lo buai pui vata enge mate lovin em ni ati a nei love mangchia kamanga kati a kapa chuan mi ngai tu ati hriat tak hian I thatak takamo atile a o tha e ka chaw ve dewani kavamuange kati a nachina kathil mu ka chu mang mai me lom ti in enga vak ngai lovin karuma chuan mutur chuan ka pheya muthil le mai katum chu kamu hil thei ta reng lo mai phone en chuan kameng le ri a chutia phone ena kamin lai chuan katuk ver in hong ni om taka ridau that chu ka hreta ka hoi phei chu le muang chang chuan alo in hong ani chu thli a tho si lo amak ka ti hle ani chuta le karuma chuan rim hran damdoi ina ka hriat thin rim ang ngei mai kha alo om le ta ani chu kalau ton to ani awangin thil engemaw tak chu ka ton le ka ring ani ka thil ton hi ngai nei zong a harte e karil ru in he thla hian mi zui zel don zong ani hi ril ru le taksa ha dam na na tui takamut ka tum nen ka ha dam thei hlul lovani hi chutia ril ru hlau thong taka ka om lai chuan ka tum ang hu in thila thleng lo ngai te lam po a thalo meidon a lo mole phone te ena reife kamen le nu chuan
thom dang lam hria tur om talo chu kalo mu hil ve le aniang chu chutia kamu hil chu thil vot lutuk hian mi ti har zok maya khuma chuan ka thu chuak hlola ka khum vel ka en kwal chu engma ka mu si lo ma se ka khuma khan thil vot lutuk kha tokin ka har chiang kha ani si a eng thil nge kha ka ni ang le vur khang ang mai ani lau ru deuh tak chuan ka khuma chuan ka thu a nga tinge ram hmuai hian mi zuam em mai le ka in khom ve thin tho si a ka piang thar lo waniang te ka ti a chutia ka in ngei tu alai chuan ka room tuk vera tang chuan thlivot lutuk chu aron tholu ta room zong chu avo hian avot vin tu mai ani chutia thlivot lutuk mai aron thot lu atang chuan keima chawin room a chuan ko lo wani ti hriat namak tak chu ka neya ka tiril te chu fanin ka hlau le ta hle a bauruak la chu avot vur mai bok si ka chunga thil thleng hi ka hre thiam lo keima a hian min chen chil tlat tu tharau sual an omaniang te ka tirum rum mai ani engtia omber tur nge tia ka ngai tu alai chuan kan pitar te i pichingi chu khum hnuai tang chuan alo chuak ta ni kha ka phuna salutuk au chuak ka tuma ka au chuak thei si lo tlan chuak ka tuma bauruak vot lutuk te khan mi met khong zo ani ma na ka tho thei lo en lo ka tuma ka en lo thei si lo mu nuam tak zong avani lo em chu pitar la chuan mi han in siam chiat khum le tak takani kha ka hlau lutuk chu ka mit sula engma ka hre chun jom to lo ka har le chuan khu alo war war to a ka room boruak po chu alo pa ngai le vek to ani ka tun lai khovel hun man dan chu hreom ka ti hle a he thil hi re se ka du ma se engtia ti re tur nge ka hrelovani thau chuakin thingpuite kaluma erongte ka bol boka ka chevel po chu ka fu jan lovani ka pa chuan chu alo hre thiam nge ni mami i oma nuam san na nge ati a ke chuan in thup deuh takin nuam lo love ti in ka lo chang maya tuk thronte kan ei zo hnu chuan damdoi in lama chuan kanu thlak turin kan kal le ta a hemi tum hi chuan phur lo na em po ka nei to lo a chan chu ina po omila min ti buai tho do na ka hriat wang ani damdoi in ka va thlena tanga reivak lowa chuan kanu te chu an pheile ngala angai te chuan kan om khom le ta thama kan om puite ho nen kan in mel hriat na a rei ve to boka kan ti a nuam kan ti phian mai trong na hun po changmu mal lova kan ti lai chuan pakhat chuan ke chu damdoi in hi ka hlau rutlat ni zana narsin kan uata damlo aboi pui lai khan tui thunin pona ka chuaka diu tu ruma hian mihring lut ka hmu a tunge niang o ti in ka kal phei zela tunge niang ka ti na chan po hi kan nars kha uata damlo boi puin al om vereng si a chuta diu tu rum ka wathlenga ka wadak chu ka thle kwal thina tu ma hmu ka nei lo mak ka ti khop mai diu tu rum hi alen lo te reng nen ka hmu sual ani te ka ring ruma lo na em po ka nei lo tui thun zawa ka let le lama bok chuan diu tu ruma chuan lut ka hmu le ta hemi hi chuan narsin a boi pui zo to ania nge ti in dak to lem lo chuan ka kal tlanga ma se kan uat ka thleng chu le nar chu kan uata chuan damlo boi pui chuan alo omreng ani chu mak ka ti a lo ruk na chuan miron tuam ngal zan khuwa chuan kamu hil thangam lo reng ani ati a ka sirami chuan chu tiang te soinga em ni lo mel tak chuan ati a ke chuan ka ton ang chu tongla engtin tak omang chemo ka tiril ru a ka ton nen ka kai khin chuan nep ka ti em ani ti chuan chhun hun chu kan hmang liama tlai lama chuan intifain chote kan eya zan lam hun chu ka hupur le hle maya hemi tum hian nars ron thok thar an oma zan in hi avoi khat duty na tur ani bok tuna kan nars ron thok thar po hi a fel mel le a thau thang po a that mel le ani
atoi zong in soi mei la na sina dam lo te a en fel nu chuan mut kan in tin tua le tham to mai kan mu re thap to emo kan ti lai chuan bathroom atang chuan mei che au thom alo chuaka kong khar chu ron chum dotin min puiru ati chiam maya ka thau wata bathroom kong ka chu ka vanema ol sam tak chuan in hongal maya zirtei nuvalai damlo ompui tu nu kha alo ni a bathroom kong ka hong chu miron ku angal chung mai ka hlau lutuk aron ti a enge I mu kan ti chuan pichingi aron ti ringot khumlama chuan hruai phein tuite kan intira a mu dan a soita lom khatia ka inthiar kha toilet nung lampang chu a rile rek thina thlia tho anga a in khar niang katimaya arik jin em awang chuan ka han hoi chho china chuta ka thil mu awang chuan la lom ka au trena satni ventilation chu ka han ena pichingi ngei mei chu mel tri bai om tak hian a ngong chin ron rol lutin min lo chuk thlir vung me ani chu boruak rim chu ron in thlakin ka omna chu rim ui thang huam hi aron nam ta ni chu karap lutuk chu ka tre tuara toilet kongka in kalna hon ka tum chu pon lama tangin a in kal nge ni ka hong thei tami alova chuta muang chang chuan akut chu ron ti sein minu vur chung chuan miron banani chu ka hlau lutuk chu mu le malpo nei lovin kongka kha karon chum vakani kha ti in asoya kalaurin ruk angein ka ompui tele ka u te chuan an hlau hle a mani khuma po chuan mungam lovin kan khum theu chu kan do zoma kan muta thap meni tu ma tong lova chutia kan mut re thap lai chuan po na chuan zai re thom chu kan theta a hla sakero kan thre theilo ma se azai nge ani ti ro chu kan hria kan in mel le hreka ka u ka ve en chu hlau mel deuh hian ram huai zai ani chu ati a kanui azalek lekani zai thom chu kan ngai thla thapa tuma chu mu hil thei kan omlo zai ri chu atop ta ma se ngai thalo in chunga lo lut lovin pona khan zai mei se thaturania a hlau om dan te po anep deuh tur hi ani a kamit sir chuan kabulamu te chu ka thlir kuala tu ma lam hil an omlo kan la har kar me ani zirtei kha chu mu hil theilo ma se kala hre thiam mu ve mi alo thlenga an hlau vek mei chu an va han to itak ke chuan mu theilo phanan ka mang ve mi alo thung kalau tong hnem to te po ani ma na mut chuakin miron zem chiaya kalau mu hil ni turani ka harle chule mei che aw ri deuh tuar hian mi ti hara ngatinge ka ti a ka u chuan pizami hi atrena salutuka min ti hlawa kan in kwa khom topalom ati a khatia ka mu thil nu khan an lo mu hil ve alo ni a pizam pui chu thang harin tlem alu akan deuh chu midang ho chu an lo mu hil vek to chu ani a chutia kalu ka da thlak le chi chuan thomri ka hria a ka zu thlek kher chule chera chuan minhung chon zonga thu hi ka zu mu a tunge tia ka en chiang chu cher nen chuan aron in herta pichingi ngei mei chu chera chuan alo thu ni chu ka hlau lu tuk kha ka au chuak ta chiam me ani khatia ka au nu a in ron tho thleng kha chu ala thu a kong kalam hoi in omma hret khan boruaka atham ralta ani ti in pizam pui chuan a mu dan asoya mule ngampo anom to lo an hlau tlang ani mut po mu to lovin khuma chuan an thu thap maya ale lama chuan kata na hadam thlak anni hian tong lo se keima hian ania mule tur chu ni kalau ching seka kamu manga chuan phul zau nuam tewa hian pichingi loading hi ka mu a ban lo vai lo lovin tuna chuan ka kalsan to ang cheu ka ti buai to lawang cheu ati a biak ka tum chuan ka tong chuak thei mi lo ti chuan in hera akal liam thleng chu ka ena
akal liam hnu chuan ka u hian milo kai thova khua alo var war to a ka u te ho chu an lo meng te var hi alo ni a an va han doi hlom tak an hlau si kamu mang chu hril tha in ka hria a chu ti lo zong thlamuangin damdoi ina hian an om to don lo tlatani kamu manga ka hmu dan le athu sei zong zong chu ka hril ta veka tlem chuan an thla amuang vele ta deuh chuan ka hria khua a en to wang zok nge ni ma se ka hril hma a an hmel ai ngot chuan hril hnu chuan an hmel hmu anuam deuh chumi hnu a chuan thingpui an lo sema kan ina chutia thingpui kan in hnu reilo te a chuan mi pawa tami zuin ve thin chu aboral ta pakhat akala adangin aron chhunzom le do nem ni atop ta